Vawiin chu vawiin chu cc meeting Thenzawl ah kan nei a hei aw Thenzawl Isua Krista kohhran tha lai ten ei leh in min lo siam sak a hei tui dawn kan ei dawn a ni Thenzawl hi a vawi khat na a ni cc meeting na chu tlangval Lalram ngaih a aw ani hi kan tha lai eng a secretary a ni. A ngei te saw te saw kan minister a tui hmel khawp mai. Kan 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 assistant leader chu ahh body pawh a hleitling tha a dawh vung khawp mai ahh GST kha chuanin assistant leader dawh zat kha chu dawh chi lo vang aw kan treasurer te pawh saw inzah nge dawh chi ang aw. Pu Hlutea kamis var ah hei vawiin hi assembly chairman ahh pastor pension a ni a reverend C Laldingliana min rawn hau a ni vawiin chu ani hi tlangval vat vat thei a nia ahh kan la zui zo lo mah zawk a ni thalai pangngai pawh hian. Nula a awmin rawn dawh ve leh mek a nih hi umm ran lu kim khan suah tur aw kan leader ahh upa Dinpuia'n dawh mek a khi te khi kan nula umm nula te te hi vawiin c c c c e c ah hian nula pahnih an kal a ni aw khi te khi rawn post khi aw umm pu Saia helai min thlengtu te zing ami nia ni c c hei c e c an t-shirt te hi nei mawi ania. Hei hi Thenzawl Isua Krista kohhran ten biakin an sak mek a ni a ban daih lian ania Vanapa hall ban chu tih a lo deuh ang maw. Hei hian biakin neih lai a nia hei hian la luah rei miah lo a kum sarih vel a ni awm e pawisa an ngah viau aniang a hran an sa leh dawn. Pu Saia te inah kan kal lawk dawn a hei kan inzui phei a hei hi Pu Saia kan si si Thenzawl Pu Saia dawr te a nih hi. Aw Pu Saia te dawrah kan lut chho va ah coffee te min intir a hei an nu nih hi thil rem hi fel kawp mai dawr pawh an lo nei mak ta mai a ni. Meeting kan neih zawhin thla te khan an la ho va a awm hi erawh chu a lo kal bo hlauh mai a tel ve ta lo a ni umm hmanlai chang zo leh ta.